Judith-i lehkhabu bung sawmna. Judith-i chuan Israel-te Pathian hnena chung thu a sawi zawh chuan a bawkkawp chu a tho a, a chhiahhlawhnu a ko a, chawlhni leh kut nitea a awmna inah chuan a lut thla ta a. A saiip puan sin lai chu phelhin a hmeithai kawr chu a hlip a. Tin, tuiin a inpual a, hriak rimtui hlu tak a inchulh a. A lu a khuih a, khim mawi a khim a. A pasal Manasea dam laia a hak thin a incheina nalh ber a ha a, a pheikhawk te, a ke bun te, a ngun te leh a zungbun te a bun a, a beng a bengbeh te a beh a, incheina tlereuh zawng zawng a inbel vek a, amah hmutu mipa zawng zawng hip thei turin a inchei a. A chhiahhlawh nu chu wine um khat leh hriak bur khat a kentir a. Vai vai kan te, theipui rah ro fun te leh chhang tui tak tak te ip khatin a thun a. A thleng leh no zawng zawng chu a fun khawmin a chhiahhlawh nu a kentir a. Bethulia khawpui kawngka lamah chuan a kal an kal a. Tin, Uzia chu khawmpui khawpui roreltu Kabrisa leh Karmisa te nen chuta an lo ding chu a hmu a. Amah an lo hmuh chuan a hmel lo danglam tak zia leh a silhfen te a thlak tawh a ni tih an hmu a, nalh an ti em em a, a hnenah chuan, Israel mite an lo ropui theihna tur leh Jerusalem chu chawimawi a awm theih nan kan thlahtute Pathian chuan duhsak che sela, i thil tumte chu tihlawhtling rawh se, an ti a, ani chuan Pathian chibai a buk ta a. Tin, an hnenah, Khawpui kawngkhar min hawnsak turin thu pe rawh u, ka va chhuak ang a, tuna ka hnena in sawi kha ka va hlen chhuah theih nan, a ti a. Tin, a dil ang chuan tlangvalte chuan kawngkhar chu hawng tur thu an pe ta a. Kawngkhar an hawn chuan Judith-i chu a chhiahhlawh nu nen an kal chhuak a. Tlang atanga a chhuk a, phai ruam a kal pelh thlengin khawpuia mipate chuan an hmuh theih loh thlengin an thlir reng a. Ruama ngil taka hmeichhia te an kal zel lai chuan Asuria sipai vak vel chuan an lu hno hmu a, an man a, a hnenah chuan, Eng hnam nge i nih a, khawi atanga lo kal nge i nih a, khawiah nge i kal dawn? tiin an zawt a. Ani chuan, Hebrai fanu ka ni a. An hnen atangin ka lo tlan chhia a ni. Tih boral vek turin in hnenah pek an ni dawn si a. I sipai hotu Holofernes-a hmaah thil dik tak hriat tir turin ka rawn kal ka kal dawn a ni. A sipai pakhat mah man emaw thah emaw awm lova tlaram zawng zawng an la vek theih nan kawngkhar ka kawhhmuh dawn a ni, a ti a. Mipate chuan a thu an han ngaihthlak a, a hmel an han hmuh chian chuan hmeltha an ti em em a, a hnenah chuan, Kan Lalpa awmna pana i lo chhuk thuai avangin i nunna humhim a ni. A puan inah kal nghal la, kan zinga mi thenkhat hian an hruai ang che a, a hnenah an hlan ang che. A hma i din hunah zam miah lo la, tuna i sawi ang khan i hrilh ang a, tha takin a lo dawngsawng ang che, an ti a. Amah leh a chhiahhlawh nu kalpui turin an zinga mi za an inthlang chhuak a, Holoferne'a puan in an hruai ta a. A lo kal thu chu puan in tina an inhrilh chhawn zel avangin an inkulhna pumpuiah chuan an phawk lek zo vek a. Holofernes-a hnenah a chanchin an va hrilh hlan a, pawna a lo nghah lai pawh chuan an lo din khual khup mai a, a hmelthat zia chu mak an ti hle a, amah atanga an tih avangin Israel mite chu an ngaihsan phah a. Miti nen an bula mite hnenah, Hetiang hmeichhe neitu heng mite hi tunge hmusit thei ang? An mipate chu tumah zuah lo ila, a finthlak zawk ang, kan zuah veih chuan khawvel pum pawh an zem thlu thei ang asin, an ti hlawm a. Holofernes-a vengtu leh a chhiahhlawh zawng zawng chu an lo kal chhuak a, puninah chuan an hruai lut ta a. Rawng sen duk leh rangkachak leh emerald lung leh lunghlua cheimawi puanzar hnuaiah chuan Holofernes-a chu a lo mu zal a. Judith-i chu lo luh thu an hrilh chuan ani chu puan inkawta lamah a lo kal a. Tangkaraw khawnvarin a kalna tur an chhit sak an chhit en sak a. Holofernesa leh a chhiahhlawhte hmaa Judith-i a lo kal chuan a hmelthatzia chu mak an ti hle a. Ani chuan bawkkhupin chibai a lo buk a, nimahsela a chhiahhlawhte chuan an kai tho a.